Mexico thingtlang pakhat a cheng mi panau pangkum som panga mi Alexandro chu tlai khat an kholui nuam tak sira thu in luya te chuan lungte avom mei lai chuan a bullo ka thil thleng chu mu thutin a hlau lu tuk chu tlan chhia ta tum ngala ma se mak tak main atlan tui thei to lo a ke te chu a khong vek mai ang hian a hria lau chungin a hoi leta an hnung loka nu pakhat korvar ve kha chuan rap taka tap chungin mi pano pang pakhat chu a ngonga rekin tuya te chuan an him le thin no pang chu trapin aw na sa hle ma se chu nu chuan thla du lovin a thi ma chu a hnim ta zela reilo te a no pang trap thom chu re in a thita Alexandro po a hlau lu tuk chu ne khushalawin a om zui ta ngal tuna thil thlengkha enge kan ti chuan la lorna emo whipping women tia an soi ani voina chuan Mexico ram pui tiral khel tu le no pang zong ti hlau tu chanchin kan ngai thadon ani he nu hi la lorna an ti chuani a aming dik tak chu Maria ani anua an khomi puiten la lorna tia aming an phwa sakani he thil thleng hi kum sang kha za thum som nga bor vela mi ani a La Lorna chanchin hi movie po chan to ni in The Curse of La Lorna, The Legend of La Lorna le The Haunting of La Lorna ti tapon en tura omani ole a chanchin lama lut le to ila Maria hi nula mel thatak ni in an khwa le an khobul vel thlengin ani anga nula mel tha chu a hun lai kan an wang hle a pona po chuak se tlang wal le tarte thlengin an thlek ngoi zela Maria en turingot hian kho then om tlang wal te chu ke in ke em som ni chuang po an local pe thin ani Maria hian tlai tin kor fual var ha in an kho bazara thil lei turin a chuak thina anung lama mi patam tak chuan an hwal thopin an star thin ani ma se Maria hian tlangwal lam chu angai saklavin biak ena po en ngai lo tlai khat chu a kor fual var pok chu ha in bazara mamolam tura avakal le chuan tlangwal mel thatak nen anin tok thuta ni dang anglo takin mariai po chuan chupa chu avoi khat muna a chelawati in chupa pon mariai chu avoi khat muna thoni in an pahni chuan an voi khat muna a sap tungin love at first sight anti ang mai khan anin du hal a tu tlangwal chuan mariai chu in nei pui turin a soma mi palam ngai sak ngai lo mariai pon voi khatna na hmangai ton ve ta ka chuan nyal buai lovin in nei tur som na chu alo pom ve nga la anu loka an pahnih chuan anin neia an pahnih chu nu pahlim tak ni in kumenge mozat anin nei nu chuan papa pahnih an lo nei ta a ama ang lo takin hun a lo liama Maria ipo nu a lo ni nu chuan a mel thatna te a lo chuai ve tana a pasal chu Maria I chuan la hmangai viau ma che a pasal le ro chuan a du khop to lo emoti mai turin a zin san ta fawa ama mi zianen chuan an loin thlau to hle ni ama a me jahlim le mel thatak ni thin Maria I chu aril ru ha theya a mel te po alo a mela te po lo lang chua khial to in depression te anei chawa an nu pa in kar chu a thato lo hle ni khat chu a pasalin Maria I hne na an hathila wang khola taka azina ngai thu asoya ti chuan reilo te azin san ta deya Maria I pona pasal chu alo hole vet bai se in a thla a ma se ni enge mo sa taral le to nu pon a pasal chu a re ta vonga kum hial ral to in a pasal chu alo let le ta mia lo Maria eroin a fa te nen an pa lo ho hun ngakin an trap vong zela an ngai thei a heng hun lai hian mobile te ala om lawa lekha po thon don se postman tak nyal po an la om lawa ni ti thei dang an nei chuang lo kum dang alo liam le a Maria I chuan trap chungin a pasal chu a au thina a hrisel na te po lo che zelin a mel te po alo che to hle a
tlai khat chu Maria in a fate pahnih chu an khawlui nuam taka hruain a len puia an thutna bul lawka sakawr motor pakhata a pasal ngei mai chuang chu hmu thutin a pasal chuan hmeichhe pakhat huai in a chuan puia ani pon Maria chu lo hmu ve in mel hriat lo ang mai in a tlan pel ta deya kum tam tak a pasal lo let hun ngak tu Maria in a pasal chuan nupui dang a nei san dei ti a hriat chuan a ril ru chu a ke som veka na ti hle a ril ru natna le a lungai na chu voi le khata thinrim na in a in leta phuba la lak chuak na in a khat ma se pasal le anupui thar om na le an chan chin la eng ma she si lo a bula lo ding a fate pahnih chu enin a pasal hriat reng tir tu le ama anma ni awanga tiang din hmuna thleng ni in a in ngaia a ril ru chu ana le thuta a fa a hmangai em thin te chu huat na mitina ena ti hlum mai du na in a khat hua alo thim deuh hnu chuan a fate chu luya chuan hnim phumin a ti hlum ta deya an nu chuan ama kut ngein a fate pahnih a ti hlum ta a nun na nei tawlo mi pa naupang pahnih te ruang chu tui phone in a len zuia Maria in a fate chu en zuin a in thiam thei lawa an ruang chu trap chungin a zuia ma se tui phone sak tak chuan reilo te a len bo ta dei Maria beidong le ril ru na chu ti thei nei to lovin a hoa ina thlen chuan khovela anei chun a fate hmu turan om to lo chu tuar thiam loin an chen na ina chuan ai in khai hlum ve ta top mai an khomi ten Maria ruang chu hmu in a fate an hmu tak lawa chuan a fate an thi awanga ril ru na in a in ti hlum tur anga in Maria po chu an phum ve ta a khomi puiten an phum tak Maria chu mule to ngai lo turin an mang tha a ma se a tharau ero ala thilo ti reng an she si lo a thi atanga rei lo te a Maria tha chu anin bul vela leluya chuan min an muta fawa mitam in khwa thim vele kor fual var ha mei chia chu lung cheta ka tap lai an mu thu an soya ma se tam jok chuan an oi ena an en lo ma se hunaral zela an khomi panau pangchu pakhat te in chin hriat lawin an bo ta thut thuta tharok chhungin no pang som pathum lai mai chu a chin an chin hriat lawin an bo ta ka chuan an khomi puite chuan Maria thla chu an ring hlel tran ta a mi pui hlau chuan an fa te chu khwa tlai to chuan pawna po an chhuat thir ngam tangai lo an khomi ten tlai kha chu ya chuan kal khomin Maria tha chan chu an tum hloma mu pe se viau lo chungin an nga wang nuwa Maria tha chu khomi pui zong zong chuan an muta thuta Maria chu prap om takhian a lo trap ta chura abul naya an vakal ero chuan mu tur tak om lovin a bo zui deya ma se a trap thom ero chu hlat tak a tangpon ala hriata khomi pui te chu hlau takin lui chu kal sanin mani in lam thewan pan hnala a trap thom te ero chu an benga a chamin hlauna in an kha thup mai Maria thla chu a re to done mo an ti lain kar khat a liam le hnu chuan an khono pangkum som panga mi Alexandro chu ten hriat lovin a bo le a khomi puiten an zong shep nuwa van nei thlak takin an kholui kama ni khoshi lawa lo om chu an va hmu hlawa an hmuh tir chuan a thi to ngeya an ngaia ma se an en chian chuan a lo la thoreng tih hmu in an buai pui ta vata Alexandro chu a lo har chhuaka a chunga thil thleng an zawh chuan a thil ton chu a hlo om ngang mai puitling pon tong se ni khoshi lawa om lo na chi ani hau lo mai Alexandro chuan ti hana soi laidar rukbor vela chuluya chuan a chung ten an hau awanga ti taw vin a vakala a thut mei laia a bul loka nu pakhat kor fual var vek ha chu hmu thutin
ma hnai lo kal chu a hmu a hlau lu tuk chu a tlan chhia a ma se a hlau lu tuk awang chuan thui pawh tlan thei lovin a khur zoi zoi a ke te chu khawng vekin a ding ta tapa an hnung lama hoilet le chuan chu nu chuan naupang pakhat chu rekin tuiah hnim phuma a that zui nga la naupang chu a thi vele kawr fual var hanu pawh chu a bo zui ve ta dai ani tiin a soya chumi hnu chuan engmah a hre zui lowa a har chhuak ve chia thu a soi bawk khomi puiten an khopum pui tibuaitu chu Maria I thla nge ani ti an chiang to a thlam to le a thom hre tawng reng reng chuan a trap lai chau an la hria a engma a soi lai emaw a nui lai pawh an la hmu lo thunga chu wang chuan chu thla hmingah chuan la lorna weeping women hmeichhe lung oilo emaw ril runa a trap tiin an phuata a chuan lal lorna chanchin chu soi zui zel ni in Mexico pumpia chuan hriat lar alo ni chhoa a hun lai khan mi te chu a ti thla barin an fa te pawh chhuah tirngam pawh an awm lowa sang kha zaka kum chho thleng khan mi tam tak chuan an fa te chu school kal tur pon pon an chhuah tirngam lo ni a soi ani an khomi puite ngai dan chuan la lorna chuan a fa te chu zong thinin a fa te angrual chu a hmu piangin a tha zui thin ani tiin an ring ta ani a zong kha la lorna chanchin kan ngai thla kho thei chu alo ni le ta a tiang ang true story ngai nom le hlo om tak ka channel a hian kalo da zel dona tiang lam ngai na mi chuan kho ngai in ka channel hi min lo subscribe sakin bell icon le ula atam theyang ber min lo share sak vek don nia ang tha vek ule